Lalpa fak tura kan inkhawmpui ve na hi hmeichhia kual mai ni mahsela Pathian Kohhran hi tuntir a nih theihna tur hian Kohhrana hmeichhia te hian mawhphurhna hi kan nei lian em em a ni tih hi ka han sawi hmasa duh a. Chutiang chuan chak lo tak chung pawhin hetiang hian a lam lo leh na chung chung ten engkim mah khawsak harsa chung te pawhin tiang hi Pathian Kohhran ho ten kan programme kan la kalpui theih zel avang te hian lawmawm ka ti bawk a ni. Hei kan thupui an rawn thlan chhuah hi a pawimawh hle mai a, a pawimawh ang hian a sawitute hianin kan sawi fiahin kan sawi chhuak zo lo ang tih erawh chu a hlauhawm hle in ka hre thung a ni. Pathian thu chu thu nung a ni. Bible ah kan Bible hian ka thu chu thlarau a ni a ti a ni. Bible thu hi a pawimawh zia leh a danglam zia hi lehkhabu dang tak tak khawvelah hian a awm a ni. Mahse lang kan Pathian thu Bible thu hi chu thlarau a ni a ti tlat mai a ni. Chuvangin thlarau thianghlim hruaia kan awm a, kan biak kan chawimawi min hruaitu Min enkawltu kan Pathian duh dan anga kan awm a, amah ti lungawi a ti lawm a, a chawimawi tlak a kan awm theihna tur chuan Thlarau Thianghlim hruai a, keimahni ngei pawh hi kan awm a ngai a ni tih kha Pathian thu hian min hrilh a ni. Ka thu chu Thlarau a ni, Thlarauah awm rawh u. Thlarau Thianghlim hruaiin awm rawh u min ti a ni. Chu chu a ram leh a felna zawng hmasa zawk rawh u a tih dinhmun a ding tur chuan tisa dan a awm chuan a hrethiam thei lo. A nunpui tak tak thei chuang bawk lo. Thlarau Thianghlim hruaiin awm ula thlarau a awm rawh u a tih khi hei tak hi. Tuna kan thupui ti hlawhtling tur chuan Kohhran hote hian, Kohhran hmeichhia te pawh hian kan mamawh kan nih dan tur dik taka chu a ni tih kha kan hriat hmasa ber pawimawhin ka hria. Chu chu kan sawi hmasa duh a ni. Awle, tukinah hian hla kan thlang tawh nual mai a, kan sa nual mai a, hun kan tan hmain A lawmawm hle in ka hria. A thenkhat te phei chu Lalpa fak ten kan tan te kan thar a, kan ke te kan lo pen chhuak tawh a, ah Khuangte leh Lamin amah chu fak rawh u tiin min hrilh a, hei hi ah Lalpa kan fakna leh thu leh hla kan inpawlna ah pawh hian thil pawimawh tak mai a ni tih kha kan hriat ka duh a. Bible hi kan en chuan Israel te lal lal Davida pawh kha Bible hi kan chhiar a chanchin kan han chhiar zel chuan Israel fa te kha khawvela hnam zawng zawng zingah Pathianina a hnam thlan a bik taka a khalh leh a kaihhruai a mi atana a thlan bik. an ni tlat a ni. Khawvelah hnam ropui inti tak tak te, zentel hnam te awm mah se, chung zawng zawng ai pawha Israel fate hi Abraham-a thlah te hi Pathianin ama chanpual bik atana a thlan chhuah leh Harsatna tak tak pawh su tlang tura a lo koh chhuah te kha an ni. Chung Israel fate chuan lal an nei ve a, an lal te zingah lal engemaw zat an nei. Mahse lal hmasa ber dawptu, lal Saula dawptu a lal, Lal Davida kha a ropui hle mai. Mihring thlir dan atang chuanin khawvela lal tam tak chanchin kan chhiar chuan a ropui ber ang chuan a lang miah lo. Mahsela, enge ni a ropui em em bikna chu kan tih chuan kan thupui a ram leh a felna zawng hmasa zawk lo u a tih din hmun pawh a ding leh luah theitu kha an ni tih kha. A chiang hle a ni tih kha kan thusawi turah hian a Bible a, Tunge Lalpa ram leh hnam chu zawng hmasatu lo ni ta a, khawvel hnam te zingah hian kan tih chuan a mi kha a kim tel tlat a ni. Pathianin mal a sawm tlat tih kha ka han tarlang chu a ni. Awle, tunah hian Pathian thu thianghlim Kan lo ngaithla hmasa ang a. Sawm zana chang khat atanga chang zawkin i lo ngaithla ang u. Lawm thusawia fakna hla tih a ni. Hei Lalpa kan fak dawn a, a thuin a hlain kan inkawl dawn a, chutah chuan thinlung tak taka amah fak theitu mimal tin khan Pathian pawlna leh khawngaihna kha kan dawng mai dawn a, chutah chuan mahni mimal tin kha a thu a hla kan inpawlna ah hian kan pawimawh ta hle mai a ni. Thinlung taka beitu, hlantu ni theuh turin kan inbuatsaih dawn nia. Ram zawng zawng te u, hiauah chawi mawiin hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rawn bawl ula, hlasa chungin a hmaah lo kal rawh u. Hiauah chu Pathian a ni tih hre rawh u. Min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. A mite leh a ran tlatna hmuna beram ho te chu kan ni. Lawm thusawi chungin a kawngkharah chuan lut ula, fak chungin a biak inhung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. A hnenah lawm thu sawi ula, a hming chu fak rawh u. Yehovah chu a tha si a, a ngilneihna chu kum khuaiin a awm ang a, a rinawmzia chu chhuan zawng zawng thlengin a awm ang, a lo ti ta a ni. Lalpan Yehova'n a thu thianghlim kan an chhiarik tak te chu kan zavai atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Davida chu Israel lal a nia, a thlah kal zel atang khan Davida thlah atangin khawvel chhandamtu Pathianin a fapa Yeshua Messiah hnam zawng zawng khawvela mihring hnam tin rem tel pawh tel lo pawh chatuan nunna Pathian fa kan ni leh theihna tura Rawn buatsaih tura Pathian meuh mihringah ama thisen thianghlim a min rawn tlan chhuahna turah khan Davida thlah a mi kha Pathianin nula thianghlim Mari Josefa mihring lamah a pa dinhmun a rawn tingtu kha Davida thlah an ni tlat mai. Chu chu a pawimawh hle mai hei hi ringtu Bible ring chuan helaiah hian kan chhinchhiah tlak Davida pawimawhna Pathianin a chawimawina a lal te zingah pawh Davida hi lal a ni mai lo va, Israel te lal mai a ni lo va, zawl nei a ni tel a ni. Chuvangin Davida a ropuina leh. Midang te aia lal dang te aia pawimawh bikna leh Pathian pawhina a duhsak bikna rawngtu a nihna kha. Mizorama Kohhran te tak te nimahsela a doctrine lama Pathian thu kan lak dan atanga Kohhran, Pathian Kohhran lo awm Kohhran te tak te hi Kohhran pawimawh tak mai a ni tlat mai a ni. Chu chuan hetiang ang keimahni puala Pathian biak inthianghlim kan lo nei thei hi heng ti theia min hruaitu kan Pathian engkim ti theitu kan Pa Iehoa chu ropui ber rawh se. Engvahin Pathian Kohhran hote kan Lal Isua Mesia hmingin chibai ka bu a che u. Aw Lalpa chungnung ber kan fak hle a che. Pathian nung leh engkim ti thei, Pathian satliah mai ni lo, milem te Pathian pawh ni lo, Pathian nung engkim ti thei a, amah ringtu te tana a tul ang hun zela tanpui theitu leh chawikang theitu a kaihruai theitu Pathian a nihna kha a rawn sawi fiah hle kan hnasak kha. Chuvangin tukinah pawn mihring chuan kan han sawi thin a, Lalpa thu hi kan sawi fiah zo lo thin a ni. Chuvangin Thlarau Thianghlimin a hriat tir a, fakna ropui tak tak a rawn ti thin tu te hianin an sawi fiah. Pathian hna ti Thlarau a dawngtu tena an sawi a ni thin a. Chuvangin a vawiinah pawh hian kan thil sawi tur hi Pathian ti lo awm a, Pathian duhsak tlak a kan awm a, kan tisa mamawh kan buaipui ber. Mihring kan lo piang a, tisa in kan lo piang a, thlarau in kan piang miah lo. An nu leh kan pa te hmangin Pathianin Mihring kan lo piang a, tichuan nu chhur atanga kan lo chhuak a, kan lo piang chu tisa in kan piang, hmuh theih khawih theihin, hmuh theih leh khawih theih a lo chhuak lo la mai hi tisa a ni. Amaherawh chu thlarau a piang leh tur kan ni tih hi kan rinpui ber kan Lal Isua khan fiah takin a rawn sawi a ni. Chu chu khawi laiah nge a sawi tih kha a kan han en chuanin a hetah chanchin tha Zohane ziak bung thum chhungah khan kan hmu a ni. Lal Isua khawvel a rawn Messiah rawng a bawl lai khan Farisai te zinga mi mi fel tak mai mi pakhat Nikodema a awm a ni. Juda te hotu an sakhaw hruaitu. Chuvangin, kan Lal Isua Messiah rawngbâwl dan leh a thil tih dan kha a lo thlir ve reng mai a, khatah khanin a belh chian a duh ta. Mahse, Farisai a ni a, Juda hotu, sakhaw hotu a nih avangin mite mit hmuh a langsar tak a, a va kal leh va dawr a, a hnena va kal kha Thil harsa tak a ni. Engvangin nge a harsat? Farisaite leh lehkhaziaktute, Juda sakhaw hruaitute khan Yeshua Messiah kha Messiah ni tih kha an hre lo. Tisa awm an nih tlat avangin thlarauah an awm lo. Pian tharna thlarau thianghlimah tuiah leh thlarauah an neih tlat loh avangin chuvang chuan A thil tih dan leh a rawngbâwl dan te, a thil tih theihna mak tak a lo lan thin dan te kha chanchin a lo chhui a, a lo ngaithla a lo hria a tah chuan, A, he mi hi Messiah an tih chu a ni thei a ni maw? Tih te pawh a ngaihtuah ve rum rumin a rinawm a ni. Chuvang zanah mi hriat loh a, mi hmuh loh tura a rawngbâwl pui te, a Farisai pui te, a lehkha ziak pui te, Pawina an hriat hauh loh turin ka zana Isua hnenah khan ka la hmuh dan tur a ngaihtuah ta a ni tih kha kan Bible hian min hrilh a ni. Chu chu tah hian kan lo ngaithla ang a, kan lo chhiar lawk ang. Chanchin tha Zohana ziak bung thum tang khatah hian. Yeshua leh Nikodema tih a chuang a ni. I lo chhiarin i lo ngaithla lawk ang u. Tin, Farisai te zinga mi a hming Nikodema Juda te hotu pakhat a awm. Chu mi chu zanah Yeshua hnenah a lo kal a, a hnenah, Rabbi, Pathian hnen ata zirtir tu a lo kal i ni tih kan hria. Pathian an chunga a awm loh chuan heng thil mak tihna chhan tah hian ei tur aiin kan nunna kha a thupui zawk lo em ni? Kan lal Messiah hian a rawn ti. Chuvangin Nunna nei a dam taka kan awm theih nan khan amah rinna ah khan, amah ngaih pawimawhna ah khan nunna damna hriselna min pe tu kha kan dah lal a ngai a ni. Hrilhfen aiin taksa a thupui zawk lo em ni? A rawn ti zui leh ta. Hei kawr te, a puan te engkim zan mut puan te, a khan zawng zawng he kan taksa thuamna tur te pawh hi nei rei rui ila, mawi tak tak, man to tak tak pawh kha nei mai ila, ka taksa a kha a pawimawh, a thuam tu tur, ka thuam tur a kha, a inbel tu tur a kha kan dam a, ka hlim a, ka hrisel, ka that a ngai a ni. Taksa kha a awm a ngai, taksa kha a ha tu tur a ni tih kha a thupui zawk lo em ni? A rawn tihna chhan chu kan Lal Messiah thusawi hi a hei hi kan hriat chian a va pawimawh tehlul em. Chungleng sava te hi ngaihtuah loh buh an tuh lo va, an at hek lo. Buh inah an seng hek lo. Nimahsela, in pa vana mi chuan a chawm si a, rawn ti leh ta thlap mai. Sava te pawh hi Pathian thu thuin an awm nungcha te hi Pathian rel ang ang khan an awm mai. Mihring erawh hi chu Pathian rel angin kan awm tawh lo. Thahtu Evi leh Dam atang khan thupek bawhchhia a kawng lo lo zawh tawh kan nih avang khanin zirtira kaihhruaia pian tharna thlarauah kan nei te a ngai. Taksa chauh min pe lo, mihring chu kan ropui bik na chu thlarau aman nunna zawmtu, aman pui nihna kha kan keng tel tlat mai a ni. Chu tak chu mihring hi kan pawimawh bik na chu thil siam dang ai khan Pathian an pui a siam kan nihna kha keimahni ah hian a thlarau thlarau min pe a, chu kan thlarau pawh chu Pathian rama chatuan ram luah thei tura siam leh buatsaih kha kan ni bik a ni. Ramte chuan thianga an thlarau kan rama kai tur Bible in a sawi lo. Pathian an pui a siam an nih pawh kha Nunna chu an nei, sava te pawh a ran nung nung chahit reng te hi. Mahsela, Pathian a anpui a nunna nei an nih tih kha a sawi reng reng lo. Chuvangin an thi an thi mai a ni. Chulai tak chu nang leh kei hi tukin a kan thupui hi a pawimawh zia hi Pathian duh anga awm tur, Pathian ṭih tur, Pathian ngaihpawih kaipawimawh tak Taka kan dam chhung ni hi hmang tur kan nih kha kan hriat theihna turin a pawimawh hle a ni tih kha kan Bible chhiarah hian hei Lal kan Lal Isua Messiah thu rawn sawi hian a rawn sawi a ni tih kha kan thinlunga kan ngaihtuah tel kha a pawimawh hle a. Nangni chu an ni ai chuan nasa takin in hlu zawk lo em ni? a rawn ti zui leh ta chiah mai. Thil siam ramsa rannung te ah hian keini mihring te hi kan pawimawh zawk a ni, kan chungnung zawk a ni tih hi kan kan rin Yeshua Messiah hian a rawn sawi a ni tih hi helaiah hian kan hmu a ni. Chu chu kha mi zawm zel kha a rawn sawi tur a kha ni ta a ni. Tin, nangni zingah lungkham avangin tuin nge mahni dung lam tawng khat a tisang chuang thei? Tin, silh silhfen thu-ah nge silh silhfen thu engah nge in lungkham ni? Van lungkham lo thei tlat lo a ni tirung. Kan ei leh in tur, kan silh leh len tur buaipui reng reng hian kan buai a nih hi tirung. He kan taksa hi kan buaipui a ni. Pathian ram pawh ngaihtuah thei lovin kan taksa kha kan lungkham a kan buaipui a ni tih kha kan Lal Messiah hian a rawn sawi tlat hetah hian. Mahse chu aia pawimawh zawk kha min hriattir a tum chu ni tlat mai. Tin, silfen thu engah nge in lungkham ni? Ramtuk in par than zia hi that takin ngaihtuah rawh u. Hna an thawk lo, la pawh an kai hek lo, nimahsela ka hrilh a che u. Solomona meuh pawh kha a ropuina zawng zawng a inthuam khan heng tuk in par pakhat ang pawh hian cheiin a awm lo. Chutichuan ram hnim vawiin anga nunga nung a tu ka thu ka tuah leh mai tur mah Pathianin chuti ka va chei chuan, Aw nangni rin tlem te u, silhfen a pe zawk em em dawn lo chu em ni? Chutichuan enge ka ei ang, enge emaw enge Ka inang emaw? Eng sinin nge ka awm ang tih emaw lungkham suh u. Zente ten chung zawng zawng chu an zawng thin a ni. Chung zawng zawng chu in mamawh tih in Pa Vanamin a hre reng a ni. Hei hi ama hnamthlan bik a zirtir te hnena a sawi a ni. Kan lal Messiah hian Zentel te chuan chu chu an buaipui nasa lutuk. Nebuchadnezzar-a khawvel pumpuia lal ropui zia te leh a engkim maia thil tih theih zia te kha kan hmu. Nimahsela thu tak a hre miah lo. Chuvangin hetah tak hian kan lal Messiah hian a rawn sawi ta a ni. Chang. 23 ah hian a ram leh a felna chu zawng hmasa zawk te chuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn che u nia a rawn ti ta thlap mai a ni. Hei hi tukinah kai kan inkhawmpui Pathian Yeshua Messiah hminga kan kalkhawmna ah hian kan hriatfiah a kan nunpui duhin kan lo thlang chhuak ta a nih hi. Kan thupui hi pawimawh hle mai tilo. Lalpa rinna a kan kal ngam loh theihna tur chuan enge kan mamawh ni ta? Israel Pathian hnam thlan a Farisai, Israel sakhua Pathian nung petute a hnam thlan ngei te zinga an sakha hruaitu a Nikodema ngei pawh kha thlarau ah lo la piang thar miah lo mai. Pathian dan leh thupek te chu a serh tha lutuk. Sabbath te a serh. Sabbath mai pawh a ni lo, kut ni te tuna ka keini pawn kan serh te hi kan Lal Isua Messiah lo pianna ni tur te, a thihna ni tur te, Thlarau Thianghlim min rawn pekna ni tur zawng zawng te pawh kha an serh tha lutuk. Chuvangin, mahse khang zawng zawng kha serh tu ni mahse nang hetah thinlung lam atanga engvanga serh nge an ni tih An serh chhan a kha Pathian Messiah a pianna ni leh a thihna ni an lo hman a pawh kha amah Messiah hmel an hmuh khan amah kha ni tih an hre chuang reng reng lo a nih chu. Farisai te khan lehkha ziaktu te pawh khan mang an thlak khawp mai tilo Pathian chu harh zia hi tukinah hian a awl ai lo a ni tih chu a hriat theih a ni. Chuvang chuan A, chumi hrefiah tur chuan enge ni kan mamawh tih kha Nikodema hnena a sawi hi tu inah hian Nikodema tan chauh a sawi lo. Tuna vawiin ni thlenga Isua Messiah thihna leh thawh lehna ringa a hnung zuitute, a kohhran te, khawvela hnam tin te, Zentel te zingah pawh, Juda te zingah pawh, Israel te zingah pawh amah ringtu zawng zawngin a Amah chu kan dah lal a, amah chu kan hmasak tir a, kan hma hruai tur dana kan hman theihna turin Nikodeme hnenah a sawi hi, Vawiin ni thleng hian keini tan pawh he thu hi a pawimawh a ni tih hi ka rawn sawi duh a ni. Chu chu Nikodema'n a hnenah. Mi a tar hnuin engtin nge a pian thei ang? A nu pumah vawi hnih nu ten a piang thei em ni? a ti a. Yesua'n a chhang a, Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che. Helaiah hian kan Lal Messiah hian a thusawi reng reng hi tak meuhin a ti zel a ni. A sawi satliah mai mai lo a ni tih hi a ngaithlatu pawn tih tak meuh a a ngaihthlak a duh a ni. Thahnem a ngai hle a ni. Yeshua pawh hian chuvangin helai thu te hi ngut taka zu chhut chuan Pathian thu hi hrefiah tur leh nunpui tur chuan tak meuh a ngai a ni tih hi kan Lal Messiah tawngkam atang hianin kan hmu a ni. Chuvangin tih tak meuhin tih tak meuhin ka hrilh a che. Mi tu pawh tuia leh thlarauva an pian loh chuan Pathian ramah an lut thei lo vang. Tisa a piang a piang, tisa a ni. Thlarau a piang a piang, thlarau a ni. I pian thar tur ka tih che hi mak ti suh. Thli khawiah pawh a duh duhin a tleh thin. A ri i hria e. Nimahsela, khawi atanga lo kal nge, khawiah nge a kal dawn tih pawh i hre si lo. Tu pawh thlarau apiang chutiangin an awm, a ti a. Tin, Nicodeman a chhang a, a hnenah, Chung thil chu engtin nge a awm thei ang? a ti a. Iesuan a chhang a hnenah, Israel te zirtir tui ni si a, chung chu i hre lo maw? Tih tak mevin, tih tak mevin ka hrilh a che. Keinin kan hriat chu kan sawi thin, kan hmuh chu kan hriat tir thin. Nimahsela, kan thu hriat tirin awi si thin lo. Khawvela thil hrilh chungah awi lo chu a vana thil hrilh chungina engtin nge in awi ang? Vanah tumah an lawn ngai lo. A vanah tumah an lawn ngai lo. Van atanga lo chhuk a chauh lo hi chu mihring fapa van a awm hi lo ti ta a ni. Hetah hian vawi thum tum thum lai kan Lal Isua hian Nikodema hnenah hian tak meuh tih tak meuh a ti a thusawi na turah hian A vawinia pawh hian tih tak zet a he kan inkhawmpui Pathian kan faka kan chawi mawina kan lo inlanna ah hian tih tak tak a zawngtu chuan Lalpa a hmu chhuak ang, kan hmu chhuak ngei ngei ang tih kha ka sawi duh a ni. Dan ang a ti mai mai ah hian Pathian a che thei ngai lo. Chuvangin, min chhandamtu kan zui ber, kan zir tur bera khan min hrilhnaah hian nang leh kei hi a tak meuhin Lalpa kan rinnaah hian ṭan kan la em tih hi mahni inzawt ṭheuh ila tih kha ka duh bawk a ni. Chuan kha kha lo ni ta sela, a thlang zelah khan amah kan Lal Isua Messiah inpuanna kha kan hmu a ni. Chuvang khawvel chhandamtu ni turin kan sualna mawhphurh a, khen beh a, tih hlum a, kan si kan kan thih ai thi turin a lo kal a ni tih kha a rawn sawi zawm zel a ni. Kha kha chu kan chhiar zawm tawh rih lo vang. Kha kha ni phawt rawh se. Tichuan hetah kan thupui tura kha kan lo chhiar ve leh lawk ang a, chanchin tha Mathaia ziak hei hi kan thupui tura tak hi kan han chhiar rik ve hi a tha in ka hria. Kan Lalpa Messiah hianin a sawi dan hi a sawi chiang hle mai a, lungkham luat a sawt lo tih a thlah a, a heading ah a tlangpuiah hian a rawn sawi. Chanchin tha Mathaia ziak bungruk chang 25 atang hian i lo ngaithla teh ang u a bul deuh atangin. Chuvangin ka hrilh a che u, enge ka ei anga, enge ka in anga, ka in ang aw tiin in nunna thu leh enge ka silin ka fen ang tiin in taksa thu. Lungkham suh u. Eitur aiin nunna a thupui zawk lo em ni? Eitur aiin nunna a thupui a tih awmzia hi kan man em aw? Eitur nei teuh mah ila he a eitu tur ka mihring nunna hi a nun tlat loh chuan a dam loh chuan a ei thei lo. Chuvangin eitur awm ringawt mah se a eitu tura hi ka dam a ka him a, Ka awm a ngai, ei thei a ka awm a ngai. Nikodema pawh kha a buai ve a nih kha ti rawh u. A, chung thil chu engtin nge lo ni ang? A ti he haw ve mai nih kha. Yeshua nge siam a chuan, Mahse a ni kha a ni. A, ti em em in a sawi a ni. A, tumah van an lawn lo. Amah ngei a kha van atanga lo chhuk a chauh hi ka ni, tiin a rawn sawi ta. Chuvang a lo chhuk a ngei kha kan sual te mawhphur a, kan za tana chatuan nunna leh Pa Pathian te nena Pathian leh mihring inrem a inpum khat a, kan pawh chhiatna avanga Setanan min pumna avanga tih hrana kan lo awmna lak atang khan inrem a pum khat a kan awm a, chatuan ram chu kan lo a, Pathian ram neitu kan nih theihna tura A, amah ngei chu rawn buatsaih a, a nunna leh a taksa pawh kha tuar turin, hlan turin, chhandamna ropui chu mi zawng zawng tana siam tura lo kal a nih thu kha a thlang zelah khan kan hmu a ni. Chuvangin, a, Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal neih chhun a pe a tih kha kha ama chanchin kha a sawi daih tawh. Mahse amah kha a ni tih kha an hre chuang reng reng lo. Farisai te leh lehkha ziaktu Juda te pawh khan an hre lo a ni. Chuvangin mi mawl te te kha chuanin an zui reng mai a, a thusawi khan ngaithla kham lo. Hetah thlaler hmunah te an va kal a, a thusawi ngaithla turin an ngaithla kham lo a ni. An lo hlawkpui em em lai khan Farisai te leh lehkha ziaktu te chuan he mi hi zawlrei pakhat chu a ni tur emaw chuan Messiah ka ni a tih te kha chuan an thin a rim hlur tawh mai a, rang taka tihhlum tur a ni. Hei hi kan tihhlum vat loh chuan a tha dawn lo. Farisai te, lehkha ziaktu te, dan hretu te khang te kha an buai em em mai. Vawinia hian kan va van nei em ti rawh u. Heng thu ropui chhan tamtu kan lal Messiah. Ringtu a kan lo awm te hi a va lawm awm em? A kohhran a kan awm te hi amara chu a hming mai a, amah ringtu nih lah hian awm i tum suh ang u tih hi ka sawi duh a ni. Chuvangin Nikodema pawh kha engtin nge a chanchin kha ni ta zel? A hre lo lutuk a, engtin nge ni ang a ti. Amah Messiah ngei pawh kha a ni a, Israel te zirtirtu a ni si a, chung chu hre lo maw? Te pawh an khum bawrh bawrh mai nih kha mualpho tak a ni mihring lamah chuan. Mahse, kha kha a tan a ropui. Khatiang khawpa a hnena chu a sawi hnuah khan, a haw leh hnuah khan enge Farisai te zinga Nikodema mi fel tak mai Messiah hnena a ruk a kal a, a thusawi ka ngaithla a thu ka zawt hnuah kha a awm tak zel tih kha kan chhui zui chuan A hnu zelah khan kan la leh chuan Messiah chu lo kal tura in nghah nangni Israel faten in nghah Messiah kha ka ni an ti ta tawp mai ni. Khatah zet kha chuan e a rang a rangin kan tih hlum a ngai ve ta hi. Mihring ni reng si a, Pathian a inchhal avang hian, Pathian a inpuh avang hian kan ti hlum thei a ni lo mi? Kan danah khan a awm a ni lo mi? Mihring te zingah mihring ni si, Pathian a insawi, Pathian a inchhal chu an chhe dawngin awm rawh se tih a ni lo mi kha? Tih a ni ta. Khatah chiah khan kan lal Messiah kha tihhlum theihna dan kha Kan dan a awm a ni tih kha Farisai te leh Gaziaktu te puithiam lal te khan kha kha an in Isua tih lum theihna dan an neih chiah khan a lo awk ta a ni. Chuvangin dan lovin an ti hlum miah lo dan a awm a ni. Pathian danah khan mihring ni reng si. Pathiana insawi, Pathiana inchhan, mahse ni chu Pathian chu ni bawk si, Pathian chuan mihring a rawn chang thei ang tih kha an ngaihtuah phak reng reng lo a ni. Kha ka ngaihtuah phakin hrefiah ni serang chuan an thleng bet hauh lo ang. Tisa dan a awm te chuan Pathian an ti lawm thei lo, tisa danin awm chuan inthi ang min ti tlat kan Pathian thuhna. Chuvangin thlarau ah awm lo, thlarau thianghlim hruaiin, thlarau thianghlim pawl harhin hruaiin awm lo. Tichuan in nung ang, chatuana nunna chu in nei ang a lo ti ta a ni. Chuvangin a vawiinah hian kan piang thar tawh em? Nikodema hnena i piang thar tur a ni, tuiah leh thlarau i piang tur a ni a tih hi keini pawh hi He Lalpa ram leh felna zawngtu kan lo nih ve theihna tur hian thlarau a kan pian phawt loh chuan kan Lal Messiah thusawi hi kan nunpuiin kan hrefiah dawn lo, tih dan tur kan hre dawn lo reng reng a ni. Chuvangin pian thar a ngai ta a ni. Chuvangin kum tam tak Kohhranah te hian Kohhran upa emaw, A pastor emaw, a a nih deuh leh tirhkoh emaw, a te pawh niin, a evangelist pawh lo ni ila, Pathian chu riltu ropui tak pawh lo ni ila, unautu kan piang tharin kan Lal Messiah thusawi hi a pawimawh e. He pian tharna Nikodema hnena a sawi hi nang leh kei atan a sawi tel a ni tih hi i ngaihtuah chiang ang. Vailia hian piang tharin kan awm em? Pathian Thlarau Thianghlim in min pawl tawh em? Kan hnenah thu a sawi tawh em? Kan tana thihna leh a thawh lehna te, kan tana tuarna leh Pathian meuh mihring a rawn channa rapthlak tak mai hi heng te hi a awmzia man turin kan nunah Thlarau Thianghlim hian min rawn khawih tawh em? Min la khawih lo a nih chuan thawh teh u i ngaihtuah chiang ang u. Nun danglam nei turin Thlarau Thianghlim pawl har awm turin kan inpuahchah a pawimawh hle a. Helaia keini helaia lo kal khawm helai kan biak in te tak te a lo awm te hi mi pathum lek pawh hi pian tharna tak tak tirh pawh pawla pian tharna anga chiang a Lalpa Messiah kha hmutu kan ni chuan a Zoram hi kan chawk buai vek thei ang. Pian thar loh chuan thu a sawi theih loh. Thlarau Thianghlim hruai a kan awm loh chuan rang hi ka bawl ti thin mah ila engmah awmzia nei a awm lo. Hlauhvang chuan hei hi a ram leh felna zawng hmasatu chu Pathian nen hi inphum pek a ni tawp. Tin, hetah kan Lal Messiah hian a zirtirte nena thu a sawi pawh hian thil an sawi an sawi a, keimah ngaihdanin Ka duh dan in in hnenah hian thu ka sawi lo tih hi hre rawh u, a ti thin. Pa mi tirtu a awm a ti. Kei chu a fapa, pa fapa, fapa ka ni. Mi tirtu ka pa min hrilh leh hriat tir ang zelin thil ka ti a ka sawi a ni. In hnena thu ka sawi zawng zawng hi keimah duh dan leh ngaihdanin ka sawi lo tih hi hre rawh u a ti tlat mai. Hei hi a pawimawh hle mai. Tawkena pawh hian Pathian Pathian thlarau ina min pawl tawh chuan tisa mi te nen hian lung hi rualna lai awm thin mahse a rual zo tak tak thei tawh lo a ni. Nun kha a let ding a ti danglam thin. Chuvangin tisa in nge ka awm thlarauin nang leh kei hi tawkena i inngaihtuah teh ang u. Tisa dana awm kan nih chhung chuan Pathian kan ti lawm zo tak tak chuang lo ang. Khawmpuina te kal peih hle mah ila, a inkhawm tei taih mah hle mah ila, a Lalpa Pathian min tirhna leh Yeshua Messiah nun hi a thusawi awmzia hi Thlarau Thianghlim hruai atanga thawktu leh hmutu ka nih loh chuan kan fiah zo tak tak chuang lo tih kha ka sawi duh. A ram leh felna zawn ka duh, Pathian tan inpum pek ka duh, a hnung i zui zel ka duh ti mah ila, kha mi zui theihna chu Nikodema hnena thusawi bak hi a awm chuang lo. Pianga hmuh theihin nu leh pan min hring a, chu chu tisa a ni. Amaherawh chu Nikodema kha pian nawn, engtin nge mihring a pian nawn thei ang a, nu kum chhungah lutin a piang leh thei em ni a tih kha. A rawn sawi piahna ah khan pian nawnna piang thar tur piang thar tur a ni a tih. Pian nawnna kha chu tisa pianna a ni tawh lo, thlarau pianna a ni. Tisa pianna chu hmuh theih khawih theihin a lo lang nghal a, kan khawih thei a, kan hmu thei a. Amaherawhchu thlarau pianna chu thli nen a teh thin a ni. Thli chu a rawn teh a, a tih thlarau pianna chu a rawn teh vuk vuk mai a, e thli chu a lo teh a ni tih kan hria. Thing te a rawn chhem a, keimahni te pawh thli kha nat viau chuan min len tawr tawr mai a, mahse kha thli min len tuk lo ka la kha kan khawih thei lo, kan hmuhin kan chet bet thei miah lo a ni. Hmuh theih loh kha a ni tlat, mahse hmuh theih loh kha a lo kal a ni tih hriatna chu a rawn khawih apiang kha a che a hming a, kan keini mihring pawh kha thli teh nat sat nasat na hmunah chuan min len thlu tawp mai ni kawngah te pawh khan chu chutiang chiah chuan i thlarau lam pianna chu hmuh theih loh chhungril lamah khan a lo ni ta a ni. Chumi ngei chu ringtu kan tih te hian kan neih a ngai ta a ni. Chumi na kan la nei lo a nih chuan pawhin nia heng keini Pathian kohhran nge se a zui tur hi i lungawi suh ang u. Kan zawn tur a chu i zawng mai ang u. Engtin nge Pathian chuin min hrilh? Min zawng ang a, a ti kan Bible chang bakah hian. In thinlung zawng zawng a min zawn hunah chuan min hmu ang, a ti. A fiah tir a awm. Kan la piang thar lo nih chu kan zawng zawngin kan la zawng lo, kan Lal Isua Messiah. Kan Pathian hi zawng zawng a zawn a ngai. Pathianin thinlung zawng zawng a zawng tu chu a hai dawn lo. Zawng ve mai mai dan anga ringtu ni mai mai ah kha chuan Lalpa hi a inlar dawn lo tih kha he Pathian thu hian a rawn sawi fiah khawp mai. Chuvangin a tih tak meuhin a tih awmzia pawh kha zawng zawng nen khan a intluk reng a ni. Chuvang chuan a vawinia hian Lalpa ram leh felna zawngtu kan nih chuan tisa a ka sil leh fel, in leh lo, sum leh pai, tisa ka mamawh zawng zawng kha min pe dawn tih kha a sawi kan Lal Messiah hian. A ram leh a felna a ti. Eng ram nge? Tisa ram, tisa in leh lo ropui tak, ram zau tak, in ropui tak, in chhawm tam tak, a eikawr hak tur zeh leh fen tam tak, eitur tam tak, sum leh pai pawisa tam tak neih theihna tur chuan a ram leh a felna thlarau a pianna leh Pathian min pe theitu Messiah thinlunga hmuhfiahna leh a nunna zawma a thu pek anga amah kan nuna dah lal berna atang khan kha kha min pe dawn tih kha a sawi ta a ni. Chuvangin Vainia hian he kan thupui hi a va ropui em ti rawh u. Piangthar si lo lehkha thiam tak PAMA Doctor degree ropui tak nei a lehkha thiam lutuk IPS, IAS, IFS kan tih te hi lehkha thiam degree ropui tak an ni, kan ngaihsan te an ni. Tin, dawrkai ropui tak sum tak tak nei bengah pawisa tam tak dah thei te hang te kha mihring tisa lamah chuan kan ngaihsan te kan it leh kan awh te kha an ni. Nimahsela, kan Lal Isua Messiah hian khang zawng zawng tisa in mamawh ei leh in tur sil leh fen engkim mai kha in leh lo te kha In mamawh kha kha a Messiah nun i zawm a, tuiah leh thlarau i pian thar a, amah i dah lal a, a nih dan tur anga thlarau thianghlim hruai i awm chuan i mamawh kha a pe ang che, a pe tel dawn che a ti. Chatuana nunna nen a ti tel tlat mai nih chu a ropui zia chu. Chatuana nunna kha Messiah zarah kan nei dawn a, chatuan nunna kha min buatsaih sak a ni. Chumi bakah chuan khawvela kan awm chhung pawh khan amah kan nei a, ama tana in pawh huam a, kan kal zel lai khan rethei pawh nang leh kei hian Messiah kan rina kan pian thar avanga kan lo huam lai khan tisa kan mamawh bawk a, a pe tel ang che u a ti tlat mai. Tuna kan thupui hi a va ropui em ti rawh u. I zawng ang u nei turin zawng tur chuan pian thar phawt a ngai a ni. Nikodema pawh kha zirtirtu ropui tak sakhaw hruaitu a ni, kohhran hruaitu kan tih ang aia ropui mah kha Israel sakhaw hruaitu ropui tak a ni. Mahse enge kan Lalmese hian a hnenah a sawi? Ti tak mevin, ti tak mevin ka hrilh a che. Mi tu pawh a ti, nang kha a ti chuang bik lo. Nikodema hnenah khan ama mi mal thu ringawt a sawi lo. Mi tu pawh Nikodema bulah khan a ti tlat. Tuiah leh thlarauva an pian thar loh chuan Pathian ramah an lut thei lo vang a ti tlat mai. A va ropui em tir ui helai thu hi a pawimawh lutuk. Hei hian kan thupui a ram leh a felna Pathian ram, mihring ram a ni lo, tisa ram a ni lo, Pathian ram a ni, thlarau ram a ni. Kan Pathian chu thlarau thianghlim a ni, thlarau lam ram leh tisa ram pawh a keng tel a ni tih hi kan thupui hian a rawn sawi ta a ni.